room thim dewa hian miswal ruale moniti mai tur hi lo om khomin engeng emo an lo soi ho meka a putar zok an boss ni om tak chuan a pia thu thlenga thu tlangwa mel thave tak nena chuan an dil chu remati em2 a han zota ani ro chuan song chung kwa in dan phal lo thil kan ti to don lo ti in an dil chu alo pom lawa putar chuan ama zong powa thok ho kan ni a han ti chuan ani chuan tuna chuan adang to song chung ko lu ber ka ni to a kapom lawani tiya kalatum chu putar chuan ani ka ti tur hi mindem theilawang ti in asilai phor chuan chetla ka han tuma midang ho po chuan an lo lek ngal farmaye ma se lo dangin putar ne na chuan nangma wangin ka pa thi a drugs kha to rutla turin tilola Myanmar khan athi kher lawang alo ti ve boka an chaka chang chuan sniperin lo en ringin tlangwala bana tak chuan alo ka pa ti chuan an tlan chheta bok tlangwala chu miswal ho chuan an uma konga tlan chuakin telephone booth nunga chuan a biru a chuti la chuan hmeichhe pakhat phone khoirun kal chu pot thutin alama anam beta miswal ho an local chuan in phen na na mangin a fop thuta tangta sham chutia an talo tia chuan in thla in hmeichhe chuan engthil nge ti nia ishata ti in an khuma khoyelo du law tiluin nurse kani hi ti in akor chu pot thlerin a hliam chu atwam saka hospital kalangai thu a shil boka tlangwala chuan lo en ngoin tinge min pui ati chuan ani chuan ka hna lom alo ti a akal tur chu pot let le in a fop li a tuna ka thil ti kha chuan chhana nei ani ka zep lawang ka du che ati chuan nula chuan beng popini nang hi ichiang lawani hi ti in thinrim deuh chuan akal san ngal dai anaute ho chuan run mu in an lo buai pui wata icha em an ti chuan min ka pani alo ti a hospital kal ngal kan nga yani an lo ti chuan nilowe he hi ka soina ni lo khanula kha ka zon mu nge nge yangai ka mu nge bukang ti in akal na lam ponan wa thleng chu ka dum tam tak an lo thleng ve che a anin ma a tak run dingin an lo chhuwa ka miswal rol an ang hle bok ma se kar kong khar an han hong chu a ma za na nula chan pa khalo langin a run chhuwa ka an ma a run tingin miss one ti run kawin kanin mule ta mo a run ti a apa chuan lo changin tungei ni alo ti a anaute singa pakhat chuan khatyang khan kan boss pe su ti in thinrim deuh chuan a run vina honggang hi ishelawem ni ati chuan lo dang vatin nilowe sumdong satla mai lom kan ni ati a tlangwala chuan pa ber chuan engin local chan ati chuan ifanu hi ka du zong takanya kanu puini turin ka du ani ati chuan alo rem tilo na samaye chutia anrek deuh hluta wang chuan konga hmeichhia le no pangti ve local chuan makti in an lo en deuh chupa pa ber chuan nang ang ka nei tir ho lawang che tunge nei du ang che a han ti chuan tlangwala chuan akuta wawanin ka nei tho thawang a han ti a alo chang ve na sa hle an dan ve lawang chuan mi puite an hmai za ve dewanyang in chung lama an lu zui ta nga la in chunga chuan sofa a tlangwala kha chu in midang ho chu an ding veka pa ber chu chong chhuakin nang gangster ni a ke police officer chuan ka fanu nei duania thil oi om lo takani chuan kan chuan te hian chuan thum ngot police na an lo zom to a kan fa pa po nang ni gangster ho wang hian kan chana sin alo ti a tlangwala ero chuan nei chu ala tum hle a inin te hi en ta che u a thawak si lawa thlakhata I hlo hi nuam taka khosak na thamani lo ti a mu thei renga chuan in fanu hi ka nei ni chuan nuam sa takin ka siam nge yang che u a han ti chuan nu berin in nei na hi fiam thu ni hleinem alo ti ve boka dingin nulalam khapanin lawin ring turin le ni re lo te nuwa karon lamang che ti in a shila ani chuan lo du lawin pasal hwal ka nei to alo ti chuan apoi lo in la in nei em hleinem alo ti dai thunga
chutia anom lai chuan mi pa pakhat ron lutin ni ti in ron kawa anaw te chuan lo man vatin ni chuan huan ti in alo en ve a ma se alama putna yin alo kwa thuta hi em2 I pasal hwal chu ati a chu pa hne na chuan tu na chang chuan hi kata ni to ti in an chhuwa san ani buai na ani lo kan thu ani alo ti thunga ni po atna a le tin a paper wa ka ti mek lai chuan songcha kharon langin nai tho hian ilang thale zwala ni hi aron ti chu a phu de uzoka kalsna tum chu lodangin engthil nge ka chunga idu alo ti a I chungchang ka shachang vek to a mi shachang vela ka du ani ati chuan thin rim dewin ni chuan sha chan chemo nangni gang ho wang hian ka u nau pa kumthum liam ta khan athia sin ti in an khuma ma se songcha chuan kha thil kha accident ani ti in lo chang ve a ka hnuaya hian company tam taka oma tuna chuan dan anglo thil engma ti kan nei to lo ti in ain soifya ve boka chutia anti ti lai chuan an hospital director ron langin songcha chu aron chi bai lwama an hospital ta na fan ron pek wang te chuan lom thu a shil mol mola songcha chuan keini lawin miss wan hian healthcare a riru a sen wang chawani ani hne na hian lom thui soi theyang alo ti a ni po chuan alo en top ringot director hne na chuan miss wan hian half day chol anei thengem a han ti chuan te reng mai ti in lo rem tin na samai songcha chuan pu no lin akal pui tanal na la room pakhata shwain anam beta thla turin ti ma se dolawin nang hi kata chawini ang ati a anu chuan thla in itan thil pek ka nei ania ti in an pe a thil in khu chu awa honga ni thalak sang chu alo in bel tuara engi ngai dan I du zong ani em a han ti chuan ani chuan I ril ro boyem ni mi privacy za lo na ani hi alo ti ta dai thin rim deuh chuan anin haule chana songcha chuan tukver lama nam betin hengte hi enro in tam takte chu song hnuai mi vekan ni so kala ka chang hian tlan chwa han tumte he khwa hi kalip se vekang ti in avauti ti maya naya zuk fo han tum chuan alo hoi sona ni chuan I hausa hle mai mo ma se mangai na hi leithaya inga yem ni ati chuan o lo ti in ni chuan I khongai thlak hle mai alo ti a nang ang hi chu khove la mi van dwai berin ni ti in a kalsan ta ngal ko la don chu apika enge ti ya avin chuan mun pakhata vakelin hmeichhe pahnih an lo oma pakhat chuan ulnaw pazina alo le ti sha em alo ti ya ani chuan tunge chu alo ti dai thunga anu ni om tak chuan kawa pakhatania ti in lo shil ve boka songcha chuan a eilo hmel kher mai ka shingai lo ani chu alo ti saka anu chuan ilo upave ta a nupui nei rol po ini ve to chuan zina hi itan chuan a tha ang mi fel tak chung ko background po thata ka ni a ati chuan songcha chuan a thil thlit sak chula in a ina nu tia kawin ka me chadu zong chu ka muto nupui tan ka nei don ati chuan a unaw nu chuan enga ti in lo vin to ra anu chuan lo khak vatin ani po thin rim thosi in siam remin ole ani chuan inula du chu kan va mu ve chak ve lo shwai la in hme sha tirna te lo nei la a han ti chuan songcha chuan in mu ang kanin nei ni ya ti in akal ngal da ya a unaw nu chuan anu hne na chuan tinge ipoma mi ani khan midanga neya kan control thelo chuan ka unaw tak tak ani lawa nangpo anu angin en tak tak lo che kan ta na boi thlakang ati chuan anu chuan alo hawata khatya ngai chong bon ban ten mi ten an shanga ti hian han om phot se anu pui kan shat vele ma kan la anga anin nei haulawang alo ti ve boka huwen po anu in athil ti sha in ni chu nei tir lo phal lawa songcha ishelawem ni he khopui han se ti hi athu hnuaya om ania sin iti boy ni chuan ichunga thil thalo ati nge yang ti in lo hawa alo beng na sa ma se huwen chu lo chang ve tlatin nu engtin nge kal san tura min ti the ni nen hian no pante ta kanin she to a
mina mo lai berin ka kalsan theilawang ti in anu chu thinrim deuh chuan a kalsana songcha po ama alo thu in zu alo ina a una nu shon kharon lutin ni thalak chen kha do kana ronda in irilri hlauta emni inde satla ni ula chu poi ka ti shan law ma se in nei pui itumania ani hian eng background ma anei law chuan ani hi nei ta la mi ten kai ni ho hi min nui zatin min en hiam pha do na sin ti in alo hau deuh ton ton songcha chuan a thil in lai chu a thalak ronda a chuan da chhuain adinga background a ke hi a background ka ni ang chuan tu phiang sanin nge min en nyamanga ti in a han kun nyama en run chungin tunge min nui zat ngam kan enang chu an ngam po iringem ni ti in a kalsan maka a un alo om le ran to a ani la chuan anin nei thil vel te chu alo te sa a phone ri han en chuan songcha ani ti a mu a thinrim deuh chuan off mark ala do lo ti a shat chuan anaw te chu car horn ti ritur chuan ati a an veng ho chu an phun sap sapa chu tianga zan zan na beng cheng chu ni po thinrim deuhin aron chwaka songcha chuan na car va panin engei du a thinrim deuh chuan avati a ani chuan car chhunga lo pot lutin apoma alo tal ve ngal phat songcha chuan tingi ka koli lak du lo ati chuan ka shelawa lom alo ti a do soi thiam lo takini ti hi ishelawa ni nge yang ati a ni la chu lo tal fan chung chuan min chwaro chuan pasal hwal nei ka ni a nang hi ka nei theilo che chuan ka hmangai ngai lawang che alo ti ve boka songcha chuan apoi lawe ma se I pasal hwal I soi ve zia hian chete pon min tluk lo ti te hi ishelawem ni ati chuan ni thinrim chuan a oma ngok chorin a chwa sana zui ve in kara chuan anam beta nang hian min hmangai lo ma la apoi lo ka hmangai na hi atok viau ri e ti in a han nai vela ama a itana ka gift siam kha ilom vak si lawa thil pek ka lo ken sakle che a ati a anaw te ho chuan an lo keng chuak hloma aron in line chap chimoi deuh pakhat churun keng nain han ortir a han tum chu lo du lowin alo pai thlak saka thinrim deuh chuan heng poisa a lei thei thil te hian min ti hlim ve lowe ti in lam chu apan san ngala songcha naw te chuan kan lo shwai le do nem ni ati chuan angai lowe ti in cigarette chu a han zu a arukin lawin nei ta se anti chuan songcha chuan zam lo tak hian tu po he han seti chunga om hian ka hmeichhia an lo nei ani nga chuan an chunga ka ti tur ka soisa theilo ti in lo changa atu ka lo ni chuan huwen khan ko sud war nen in nei mai chama chuan ni chu alo ngak rana a hlim hmel hle boka ni po apa in ron kai phein an hlim tlang ve hle huwen ne na akut chu pe in chatakin ka fanu hi en goldonia ti in acha a chut na lama akal ta ngal mai chamma a chuan a chal chu fo sakin a violin chu atana ain ba saina anga tum sakatuma huwen nu chu alo lom lo mel hle a arukin akal da ya ti chuan violin chu atuma annaw pandeu lai te chu angai tua chhuaka chutia in nei na an hmang zung bun anin bun tir tur cha chu ti buai ni in songcha kharon kalin silai ron leka tu ma chelo turin ati ngala a haute chuan an lo zui bok huwen chu lo wangin atlu a songcha chuan vatinin nang hian ka hmeichhia lo nei lui ituma ti in avatin taran maya ka atum tamai chu anu chuan afapa chu zwa turin alo ngen ve bok ni pa pon asilai phor chuan alo tin ve a miswal ho chu ni chuan lo dang ve in songcha silai chu ti herin keima hi min ka pro ti ina in tin rana songcha chu a thin rim hle a ani chan nan inun I hlan ngama mo ti in avina chutia an boy lai chuan in beng da in silai te chu ada tir ta hluma poisa ron phorin huwen te ne na chuan hei hi in la ni chuan in ti turin shat kha ti in a han shila huwen chuan a en de uran mai ni le songcha te po chuan ala do ne mo anti a ma se wala in a vorder chuaya
nang hian hmangai na hi isha thiam ngai don lo ani hi poisa lei thei ani hleinem ati khuma mase anu chuan poisa chu abeka akhung tamol mola nu engthil nge ti nia in shata ti in dana tuma mase anu chuan mol su thataka kanin remsam theilai hian lazok mai ro ti in lo hniala songcha chuan inu chu afinge alo ti saka ni pa chuan chutia poisa ala ti ahmu chuan ron in rolin engthil nge ni ta tikhan ka fanu chu mawa ipom lo ti na ani mo ti in thin rim tak chuan ron bia a ni shwai chuan a chhuak ta da ya karan vathenga alu tur chu songcha khan ron kwa thutin a hnung lama tangin miss one he khopui mi tu ma hian an nei ngam lawang che ka hmeichhe ni chung chu chuan ke hian ka nei ngei bok ang che ati a lotal ve bokin ni chu kara chuan chutlu tirin apa chu ma chonin a ko thak a siam that saka akal ta ngal wan chung kwa po an ina ril ru ha takin an lo om meka nu ber chuan ni ne na chuan boyi mun hla taka tlan bo ri mai la boy na zia ma alo ti a an pa ber ril ru ha tak po chu zo tin du tak kan zawa hian he khwa hi chhuasan mayang u ti in a han nge na ma se pa ber lung ru la chuan in du chuan chhuak ru ke chu ka kal ve lawang alo ti muk ringot chutia ril ru ha taka anom lai chuan pon lamaka ronding rian sha chuan an hoi phok le a songcha chu ako sut man to tak nen ron in lanin an ina chuan a hote nen chuan an ron luta a hote chuan poisa tam tak le rangkat sak an keng lut chewa an ma a chuan an dingtlar chaplom an chung kwa chuan an lo en renga pa beron chong chuakin songcha nang hian engthil nge ti nia in shata ati chuan alo kal chan soin heng te hi mauman chete in ta na kaloba se ni hi ti in lopom tur chuan a han ti a ma se lo du lowin a poisa chu a ma a vavomin nang milak tlak lo kan mak matan kan pom lo che ati khuma songcha chuan en kwalin ni nu hne na chuan thlaphang ma ta che u chung kwa kan la ni va do na lom ti in ni thum nuwa in fanulam turin karon kal li ang ti in a chwa sana songcha chu a office a lo thu in anaw pakhat chuan new saron shila wan chung kwa poisa an pek zong chu anti terrorism fana an pek vek thu aron shila angai dani vak lo hmel hle a an in an va cheka tuma an mulauti an shila miss one po na abang ti asha chuan anaw te ho chu han city lipse vek tur chuan a shil ngala a hmeichhia chu zong mungei tur a thu pe in an che chhuak ngal songcha po police station ni pa thona avakalin alo mu chuan alo lom lo hle a chhuak tura alo ti mek lai chuan an ho tu ber chuan songcha chu arun lom luama a office lama an kalpa chuan Mr. Wan chu an tan thingpui siam tur chuan thu a pe ngal zata police ho tu pa chuan alo kal chan te a han zo chuan tu emuman turin ka du che ani ati chuan tu alo ti vata inzinga mi ti in Mr. Wan chu a han ena a thil siam lai chu an en du na an ho tu pa chuan heng te chu phone call pon min lo shilla I ha kheranga hleinem alo ti sam eta ani la chuan ole ani chuan ikuta ka da anya ti in akal ngala Mr. Wan ne na chuan a thingpui lo ken en pa chuan thingpui mo nakina ifanu in min lo mu huna kala ang ti in akal ngala ni chu anu in man mo takarun panin apa chunga thil thleng aron shela e ruk na wangin apa chu an lo man ni in anu chuan hetiang thila tinga si lawa an pu mai ni nge yang ti in ril ru ha chuan a chapa ni pu a omanuam lo ngal hle a ati tu chu a she thiam ngal ruak bok songcha chu va mu in avalu chuan ilo kala lo churo alo ti a ni chuan pe hel vak lo chuan Mr. Song khonga in kapa kalti ro ti in awange na songcha chuan ole min ko dan title chu a chale mai Mr. Song ti in han soi ve khera vapan na in ni nai te a chuan vakalin awa nim ti a
Nini mazon dokan na tak chuan thu in a hne na chuan ipa chhuatir turin min du ani chuan min han ti lom phot ta che a ti a Nini chu a thin rim ti ngai na hri si lo chuan a mit tui tling pam chuan a dara a khoi saka Mr. Song tia kau chuan Song cha zok chuan hnai thutin a pom ka nga dokana chuan nam betin anin hnai to kher mai Song cha chuan hnai taka om chung chuan Asia anga ipa hi ka kuta om ti chuan ama chhuatir i du chuan iti turishat kha ti ina shila Nini po chuan a soi om zia chu a hra chiang khop mai Huwen po Nini ngakin anin kota alo oma alo thlen chuan avapan vata Nini chu mi tui tling pam hian alo oma a hmu chuan a kwa nga la ipa chan chen kalo sia a enge lawyer te ibia em a ti a Nini chuan lung che takin o bia e ma se amana tawlu tuka poisa ka nei lawani alo ti a Huwen chuan in ngai to in lungai lola ti dan kalo ngai to donia ti in lo hnem ve bok in lova thlen chuan anu nen anin hauli a anu chuan Nini te chung kwa chu buai pui to lo turin alo ti zeka ma se ani chuan alo du lo anu chuan hete om zel ani chuan I thil ti kha Nini hne na ka soyanga angai dam to kher lawang che a ti chuan Huwen po angoi chang kher mai a ruma chuan in ngai to in Nini avakola ani po chuan rang takin alo la ma se Huwen chuan ka ti palani tia a han chan chuan ka hre thiam lom keiman ti dan ka ngai to mayang alo ti a Huwen chuan ani chuan kha pa song cha kha iwa bedon ti ne emni a ti chuan ti ngai na om ngang lawani ti in lo changa song cha chu mola lo omin anaw pakhat ne na chuan detention center ko tur ti in Nini pa kha a han bia a lunga su I chuak do ne chuan chung kwa kan ni vat bukang ti in a han shila pona chuak che tia chuan Huwen kharon in lan thutin aron neka nang milak tlak lo pa ti in Nini chu kal san turin aron ti ve ringota song cha naute chuan an lo man bet vata nang hian kut min thlaka ti in song cha chuan adu du ati tur thu chu a soi ve boka anaw pakhat chuan kan lo da thamai do nem ni ati chuan angai lowe kapa angka ni lo tikhan mun fal de wada ula atok mai ti in a kal sana Nini le anu po in ina apa chu an lo nga ka aron lu ve le chuan lo chhon vatin icha em na te neem an lo ti a ma se ani chu alom lo mel hle Nini chu namsonin nang hian ani kha nei ilo rem tia engtin nge midang mel kan en ngam ta kang ti in a hau tamaya Nini po aril ruan na kher mai anu chuan nangma chan nan che atia ni hi khatin hau ngot su alo ti a ma se apa thin chu arim hle a Nini chuan he khwa a hian ani kha dan ani a engma ti the ka nei lo alom alo ti ve a amit tui chu atling pambok apa po in soi tur chu awan ta hle song cha po chuan anu shon le u naw nu bula nupui ni thum nuwa anei tur thu lo shila a chhong hle anu chuan ini nei don ani chuan engtik nge inupui tur chu kan hmu theyang ati chuan in nei nia in hmu chuan atok ti in a kal sana a u naw nu chu a thin rim zwal hle anu hne na chuan midanga nei ni chuan kan tan a thadon lo ti velin alo soya anu chuan ti dan kan ngai to donia alo ti ve bok Nini chu in alo omin song cha u naw nu kharon lang hlolin tunge ni an la shat lo wang chuan thattakin alo chhona ma se ani chuan za lo tak hian a poisa lo ken chu tilangin thil dang ka soi do lo mayanga ti in he poisa hilala ka una pa ka sanang che a ti de umaka Nini chuan ei lo ti shat tak hian ama khai shil zok don nya alo ti a za lo tak takin a chong khuma ani ang chuang kwa le mi re theite thil tum te nom za ti vela soi phei chuan Nini chu a thin rim to hle anu chuan lo chan ve a ma se ani po chu za lo taka a chong khuma wang chuan Nini chuan tui chuan a hmaya a the popa a thin rim kher mai a ron dinga nang hian tuin min the amo ti ma se Nini chuan the mai ni lowin ka beng don che ti in
abianga chuan a beng popa songcha unau nu chu an ina lawin lan to lo turin le a mule ani chuan kuta thlak le tur thu a shila thinrim tewa chwa atum chu coding le in poisa aloken chu a ke zona the phein isum thiang hlim lo hi la let ngal ro ati a la lem lo chuan a chuak ta mong thunga chutia abyang sen chon chu anu chuan lo en saka ni thil ti dan vel chu anu hne na chuan na soya songcha chu nei lo turin le nungchang chetak ani thu vel a soya ma se ani chuan indu emo du lo emo ka nei tho thawang a lo ti bor si akal san da ya thinrim deuh chuan an nu fa chuan ti dan kan ngai twa le don nya ti in anin nema ni le songcha in nei ni lo ni ta a ni chu makeup artist ni om tak hian lo cheya ma se alo za lo hle a nang ni ang hmeichhe ten Mr. Song in bum chuak the nia I hwai hle mai alo ti a ni chuan ani chuan nangman nei zok la alo ti a chutia za lo taka ati chu songcha khan alo mu veka chu nu chuan nang angin ka wa nei hle nem ti ma se dar thalanga chang chuan a han mu thu chu lau takin ngai damadila ni kyanga chuan ronding phein mi le ka tan sak lo na chin hi ka she to lo a ron ti meu chuan chu nu hlau lu tuk chu ching chi in ngai damadila a hau te chuan an lo kek ve boka ni ngong bula kunin enge I ngai dan ati chuan ani chuan a thil soi te kha thu dikalom ke po hian engtin nge ke yang mi pa ngai ve mai hetia min than ni alo ti a hau te chu chuak tur chuan ati a makeup artist po chu an shwaya lau tak chuan min ngai dam sham ro Mr. Song ti na au phei twar ra songcha chuan kwa thu tin a beng bula chuan ka thin lunga chuan nang hi mi pa ngai mai ini hleinem ati a ka nei tur che po hi khovela ka thil ton to a mal som na ka don ro pui berani ati a ma se ni chuan nang ka nei tur che hi ka thil ton rap thak berani alo ti ve thunga ko la donga a han lak chuan anaw te chuan in nei na mun an pe fel to thu an lo shela kol chu da in ni ne na chuan kawakal masa anga kan mi khwalte kawadong sunga nge nakina nangma shwai tu tur ka ron ti rang ti in akal nga la hu en la chu an in a changa lo chuak ru in anu chuan alo mu a haw le shep a benga nangmi molpa ka ngai to wang cha in ini nei na po kha ani kha ka washila ti in a tong swalta huwen chuan enga nang hian ilo ko lamo ati a anu hne na chuan ni hian midanga nei ani chuan keima le keima ka in ti hlumang ti in thinrim deuh chuan a chuak ngal dai in nei na mun lama po ni pa chu alo te kwal seka a ril runom lo chu songcha chuan ron mu in chi bai han bu ka tuma akuta han lek chu alo von sak du lawa in nei bo sai tu chuan songcha hne na chuan mi palam thian le chung te an lo thleng to a mei chelam an lo lakal ve lo ti in ron shila ni pa chuan tu ma ka som lo alom min ti zak mai mayang alo ti a songcha chuan hunin ala shilang ifanu hian anei tur dik tak anei ani ti sha thun chu alo ti ve a ni po chu in nei na lampan chuan ka rin atlan ve meka ma se kong kwa lan thlen don chuan chak pakhat ron tlan chuan ron su chorin an accident pha ta a an car chu athal to pa ni po alo chang thisina chuak zoi zoya ni kho she lawin om nge songcha chuan asana lo en slan chuak le ngal anu shon te chu an lom mel le thunga accident na hmuna chuan chakhal tu kha alo langa songcha nu shon khawa kolin ana azo thu awa shela ani chuan athi ti chianga mo ati chuan o ka chiange alo ti ve boka an plan angin thilakal nge ya nga in an lom hle accident na hmuna chuan car chu alo alhwa to a songcha awa thlen chuan han en kwal moi atuma ma se police lo om te chuan an lo danga kalan phal si lo alung chhewe hle a chutakara tu ma andam chuak lo ti thu adong le zel bok nen kan pui tu ra omalom ti eng angma se akal thei si lo konglaya ni vel oma han mu phei chuan a ril ro na hle a hmangai bera han chan tamai chu ka kang hwa chu kal sanin anaw te lama pana ani po chuan kan tor pui hle mai che boss an lo ti a
song cha chuan an hne na chuan chu accident thlentir tu chu zong mungai tur chuan a ti hlom nge a thin rim hle le lama ni nu le pa po chuan an fanu thalak chu a u nau pa kyanga an lo da ve a an lo sun ve hle hu en an kyanga omin chutia an chop chu an hne na nute pate khoya emo ka shwai lok thei cheu ngem ti in anin zui chhuaka in pakhatan va thlenga huwen chuan kongka a han kik chu ni khana ron hong hlo maya chutia an fanu dama an mu chu an lom hle a chutiang bokin ni po chuan a chung te a mule thei chu alom hle a anin ko a engtin ngai ti thei ti vel anin so chu hu en ron in rolin in chung lama I in biang umyang ti in an lu thawa dokan ki lin thil thleng te chu an soya ni accident na va mu dan te le kara changa la chhuaka ama kar chu ati al thu te a chala tu vak ma an kal ngai lo boka ata na him ber tu ra ka ngai chuan nakina ti dan kan ngai to zel don nya ti in thutluk na an siam ta ringot ma ida ani ti in alo an khuma chutia in pakhal su ka alo om ve ringot te chu adu lo mel hle a house with the shape ni chuan ngai dam dilin ka chhuak ang nu te ti in a chhuak zui tak ngal songcha po chuan karin mun dang an lo pan me ka chutia anom chu kong sira ni kal chu a mu fu chiang hle a kar ti din tirin a hming a awang chuan ni po chuan a thei top a chaka tlan chu atum le a ma se lo dangin songcha chuan a run nang chinga vakwa in nang ma ini tak takem ti in a mule chu alom kher mai dot min shil po ni la ka thina rim lo ka hne na ilo le ta e ti in akwa vonga ina ka shwai ho wang che ti in han shwai tum chu alo du hau lo ni chuan ikianga kal ai chuan min tha zok mai ro ati a thina rim hle bok in haule in atopa chuan ti luina mangin adara pu in ni chu a shwai lui le ta ngal a ina pomlut luin chuthenga anam beta ti luina chuan a fopa ma se ni chu lo chan atum tak lawa chuan a kai thawa chu vele arun beng popa an pya tu ver lama chuan a pom pheya ni chuan top tura ti in a za ngai na chu adil ta ka chuan a top ve ta shame a ne na chuan tlan chwale itumani vai chuan inu le pa I u nau pa muturin ka thonang ti in a shela ni chuan nang hi mishing poi ni lo sakolini hi ati khuma songcha ero chuan min fakna wangin kalome alo ti du chau akal san zui ta ngal bok anau pakhathil pakhat min ti sakturin ka du che ani ti in lo shila ni po chu ru ma khong ni in ompui pakhat arun kala mo korun kengin mis nangma pui tur che in karun kala ti in va shila ani chuan kal san turin alo ti ma se chun zomin ini neina a mi anom kim to a ti in a shil chuan a thong ve hle ti chuan bek in chunga chuan ni le songcha chu anin kai lu ta a han lu cha chu an chung khat leina le chan cha te chu an lo om ti a mu chuan maka ti hle a songcha chuan lo shil vatin kanin nei hi min shat pui turin ka du a ka som ve ka ni hi ti in a shila an phei zela mai chamma an thlen chuan ni chuan mai mi ching ro ati a mi ta chinga ma se ni chuan a shat lawa silai churun phorin ama chu atin taran maile a thil ti te chu ti to va turin ati a ma se alo du si lawe ni chuan ama in tin ta zokin keima ka in ti hlum zok mayang kan zalian ani mai ati meu chuan songcha po a hlau thong hle a ni chu a hmangaya chan hlau hle bok nen ma se akuta hantiri a an pastor chu bomnen ron lutin anin neina an zo lo ani chuan an zawaya an thi zok tur thu a shela ni chu a hlau thong hle a chung te ho po an om vek bok nen silai chulak sakin an pheya taimara in chana pastor chuan ati tura chana ni hne na chuan pasala ipomem ati lai chuan changbat lawin a in ngai to na sa hle a timer la chu a top chepa mi te la chuan a chenin ai ti ro an ti lain a chenin nei mai ro an lo ti thula ma se a topa chuan o ti in a changa timer po a top ta songcha chuan a chala fopin nupa an ni thu chu a puanga
an chuak tur chu ni in a chung te mang tha di la ma se song cha chuan ke hi I chung kwa chu ka ni to ti in a lo phal lowa a kal pui ta dai kara chuan ngoi rengin an chuang du na ni kut vawanin a lo phu zok song cha chuan ka hmangai che a ti a ani chuan nanga hmangai na isoi hi a chil na le du am na mai ani chuan ke hian ka hmangai ngai lawang che ti in a lo changa a thin rim hle bok ma se song cha chuan min hmangai na ka phut lawe a lo ti ve thunga an in an va thlenga anu le u nau nu kha an lo oma chutia an mu thut chu makan ti in a chong ve hle a u nau nu chuan he ala thilo engtin nge ni thei sok alo ti a anu chuan lo khak wat panin akut wan chuan kan mau nu ini to a mamoi nei chuan mi shil wat don nya ti in alo bia a ma se ni chuan angai lawang ti a akut la thla in akal da ya an kal nu chuan u nau nu chuan engtin ni kan ti ta kang ti in alo zota anu chuan lungai lo turin le an mu theya a om to a malaka ozok don thu cho lo soi ol sam et ni pot su ama chau chuan lungai mel tak hian lo dinga songcha ron lutin ni chuan amut kor chu mong changin a phel diara ruakin a ding ta ma se songcha chuan a kot ken chu wa hak tirin engthil nge ti nia in shat a ti chuan ani chuan he hi anilom ni I du chu alo ti a ma se a kor chu hak thatirin atana chi a lei sak chu a ortira ma se chu tiang a du lo thu alo soi ve dai thung songcha chuan potna in nakina a huna chuan nangman phal takin min lapan nge yang ti in a shila songcha nu le a u nau nu te la chu lo om dun le in ni tan chiman to lutuk million zaman lai a lei sak thu an lo soi du na a u nau nu chuan he nu hian kan chung ko paisa zong a mang zo vek don ani hi alo ti a chutia an soi chu songcha te pahni local cha chuan lo shemanin an hne na chuan kan chung ko sum chung chang hi nangni lo boina tur engma om lo chuan in pahni sum man po hi in na mo chuan kan pui hi in dil zel tur ani ti in a shil hloma an thin rim hle an chwa san kal da ya ni chu ba ta pa lo in che in alo in bol me ka songcha run lu ta mu chuan lo in hlia vatin engei ti chhuak wat ro alo ti a ani la chuan engma soi lo in apan nai zela ma se abula chuan tawel da in akal sun le ngal mai hi karin angani haulaw a fel ve phian ani hi a ti neu newa hospital lama po nurse ho chu an lo phur hloya ni ron phei chu lo ko ve vatin a pasal fel zia le a thil phal zia an lo shila an hospital tan fan tam takalo pek le thu te chu an soya ani po in nuam chu ati ru ver a ho tur ko akal chu aman lo mu ve box si arun pana arun wan ngal chot angai to zia tele anin nei zo achanga alamut me lo thu arun shila ma se ni chuan avon na chu thla tir lo tum ve boka chutia anom dun anin wan chu an pe achang songcha te u naw le anu te holam chuan an lo mu ve a u naw nu chuan ver ther taka anu puin asha lo hlana mi padang a mu thin thu ve lo soya songcha thin rim chuan a thil lei sak zong chu a pai tir ta veka an kal ta ngal dai ni po chuan huwen hne na chuan pui angai lo thu le pasal nei to ani a ti boy lo turin a shila a kal san ta mai ma se huwen ve thung chuan a ril ru chuan ka chan chuak tho thawang che a lo ti ve thunga huwen chu songcha chuan lo manin an lo soi sa shepa chutia anu pui lo bia te chu a thin rim ma azubo chula in aluwa a chupa pa huwen po thi in a khu chhuaka a hne na chuan kanupui chu ikut engzok hian ngei khoi ti in a zota ani chuan lo chang du lo a haude hne na chuan a kut chu ti tla sak turin thu chu a pe ngal mak songcha chuan an ruma ni lo nga ka arun chwa chuan ni mu chu a fu mel le a ma se songcha chuan vo ina midang mu ina yem ati chuan in thla shung dewin ai nei lo alo ti a chu vele a thin rim chuan an bula pot chu ti ke in an thom chu anu te khan an lo shia a an lo hlim hle anu pa in anin ti boyemo an ti a
ni chu avanaya angonga rekin dot min shilmia su ka sheve kalom chuan nang hian mi padang laka minrin omlo san tur ani lo ati a fop thut mase ni chuan alo danga namsun ve in abianga chuan na beng ve pop songcha thinrim boxi chuan pom kangin akor chu phel sakatuma chutia anin ti buai chu ti pal thil thu in apoti ke akhan akut chu ati thi ta hlau maya mu vele songcha po chuan ka ti palutuk ana hospital a kal nga lang ti in apoma a chwa pui nga le ni chuan thi sen a hlo na sa ve le a hospital an bathlen chuan man mo dewin an lo boi pui nga la songcha chuan doctor le nurse te na chuan serpo a nei tur ani lo ti in a shila treatment an pek zo chuan doctor ne na enge anupui chan chin ti in lo zota a that thu le a hliam po a thuk lo thu an lo shil ni chu admit ni in akianga aron har chuan songcha alo om renga a han mu chu hoisun ngal makin a thawa kalsuna tum mase an lo dang le si a ba chu makal ka do ti in an kal tira huwen po hospital alo omin anu in lo boi puya afapa chu na sataka ain hliam awang chuan alo khongai hle a chutia anom chu ni chuan na va mu a anru ma chuan valutin nute tinge ti in ava zota ani chuan lo hau ngal zekin songcha mo alo ti a an hnung lama chuan oi keima ti ani kha ti in alo lut ve a ani hian a photo ka mu ani alo ti zui bok ni chuan artist ani ti shelowem ni ati chuan nuizat takin artist a he pa hi mo tunanga artist ni chungin a chungte hnuaya a chengania ti in alo mu hniam hle a huwen nu chuan ni te ne na chuan an chung kwa kalsan turin le ni po chuan afapa chu kalsan turin ati a sheom ti tak chuan a chhuak ngal songcha po chuan a zui ve ngal songcha ne na chuan anom pui chuan anu puin ni lai chu ei to lo thu le a ruma ain kal khum tla thu aron shila a room lama in zui chawin chabi mang chuan an honga ni chuan thil lo chiarin an lo lu chuan alo ena songcha chuan I thinrim ti ka sia keima min hua in kutmin thlak la mase nangma le nangma I in ti shom mai mai ani ati a engti turin nge min du I lom theinan ati chuan ni chuan huwen hne na ngai dam dil ro alo ti a noi sukin ngai dam dil a ke hian mo kha artist ne na le ngal khan ati a ni chuan a ngai nei om thlot lo ati chuan songcha chu in siam remin akut malama a han suya ole I lom na ni don chuan ka ti ang ti in akal suna huwen po chu hospital khuma lo thu in akut khur chu alo ena akyanga songcha le a hote pani wakalin check poisa tam tak om na va pe in chutia anom chu pon lama ni pa khan alo mu a alo en renge he hi la ro alo ti a huwen chuan poisa in engki ma siam cha thein I ringem ni ingai swal le ani ti in alo la du lawa songcha chuan ka ti palani ati chuan huwen pon a oi lo hial song chung ko ho tu in kalaka ngai da midil chu ania ati a ani chuan ni ne na ka thutia mani wanga ni alo ti a alalung oi mai lo wang chuan songcha chuan an bula face chu la in ani chuan I lom na ni don chuan hei hi mangla min vo ve theyang ati a huwen chuan I soi ang chuan le ti in aluwa chuan a vo popa a thi chu arun chuak ngal a hote chuan silai nan lo tina ma se lo dangin ta that lawang che ti in a chwa sana pona ni pa lo om chuan meisial kan zu dun do nem ni ti in alo ko pe nga anin zui ta ngal Mr. Wan nen chuan in bia in ani chuan I thil ti kha kalo mu a karin phak ba ka ni khatyang khan ngai da mi ti lang ti ngai na kalo shelo alo ti a songcha po chuan chutia alo mu chu aruk chuan tha ati ve thawe Mr. Wan chuan enge ka fanu hi idu em na chan ti in a zota ani chuan kanun min chan him sakani ka hlia min en kol saka khata tang cha khana ni mangai na tak tak ka sha tak ni ti in a soi ve a ni pa chuan I mangai ni chuan a du lo chung I om pui tur ani lawa sin alo ti ve a
songcha po chuan ni hun kalamamu ani ama ka en chhina nga ka hun ra chunga min la du lawani chuan ka kalti rang ati a apa po chuan I thutiam chu I hlen ve ka ringe ti in adara abeng thek theka kalatum chu ko le in thil pakhat min shil thengem ati a songcha chuan Nini po chu anom puinu chuan su paron ken sak le a mase kalti ratum chu da tura ti in asup lo ken chu a hante sa Soybean pa supani ti sha in apa kol ngal vat sup chu anlo da ti rem ni ti in avazota mase apa chuan songcha siam sakani thule ani chuan amangai tak tak che ani karing anun dan po ain thak ve hle ania ti in lo shila chunga ei turte chu ama lo siam vek ni in kol chu da in ni del chu pan na in a chala a in hliam na chu awak hoya akuta lo man vatin ni chuan huwen khan asoi save che emni alo ti vata ani chuan engmani lo hi ti in akal tur chu pot thutin amal chunga chuan a pot thu a muya chuan a fop tak ngale ni po alo om ve to pa a thong ve deuh bok nen songcha chuan she chuak thutin kanin rem siam na kha kalo thei ngilani ka ti pal ti in ain la shanga mase ni chuan tunna hian kan bo che thei che e ti in ama chuan nawaki sa an pani chuan anin du ve ve ta ti an shia a nuam takin hun chu an mang dun zui ta bok khumlama phein adar bula ama a an ka na sera han mu chuan hei hi tu ti na chinge ati chuan songcha chuan cupid tia lo fiamin an pani chuan zan hun chu nuam takin an mang dun zui ta bok zinga lo ni chuan songcha zok chu alo har to a ni ron har chuan anui ngal ver vera in bole in a han case le a mase ni chuan kalangai thu le na tho angai thu a shil chuan songcha chuan nangnen hian fanai ka du ani ka fiam thu lawania ati a ni chuan ole mase zan in kan ngak le phot do nem ni ti in alo hne ma songcha nu shon le una nu te chu lo ti le in anu chuan naw nei theilo na dam doi chu I lo thlak ta em alo ti a fanu chuan o thlake songcha ana shat huna a thin rim don lu tuk alo ti ve boka chutia an ti lai chuan pon lama mi pakhat tlanan mu chuan an ena hu en ni ti sha in ni te in kar ti chiat an tum na lama chanpui tu ra kaulu tin a hne na chuan songcha ti buai an du thu te le an pui tur thu an shila huwen chuan tinge alo ti a anu chuan nang ang bokin kan hua ani alo ti ve boka ti chuan ruah man na an siam zui ta bok huwen chu ni ruma lu thutin a han mu chu makalo ti hle a ni chuan enge he tai ron ti alo ti a ani chuan ama aron shwai chwa tur thu te a shila abana kaya kalpuya tum chu alo du haulo alo chang ve tlata kakal du lo ati chuan huwen chuan makti taka enin tinge alo ti a pasal ka nei to alom ani kha ka pasal ani ka kal san theilo du lo po ni ila ipom thia mangai alo ti a huwen chuan nang hian I hmangayem ni ti in a zota songcha po chu office a na alo thoka anu shon kharon lutin thin rim mel deuh hian alo ena kongka kek I thiam lawem ni alo ti a mase anu chuan damdoi bu lo kengin en ta che inu pui du tak hian I shat lawa athil ti hi ti in a han pe a en chuan vitamin ni lawin in dan na le ka lo ni chuan nang hi adu tak tak lo che a mang mai che ani abial pahlui kha aril ruwa ala om rengani ati a chuak vatro alo ti chuan anu chuan irin lo chuan I room va en la ati deuh khera songcha chu akal ngal huwen chuan I hmangayem ni ati le chuan o ka hmangayelom chuwang chuan beidong to mai ro alo ti a huwen chu thin rim hle in engtin nge ka chunga hetiang thil hi ti thei zok nangma wangin ka kut te hi en ta che lempo ka jak thei don lawa ti in thin rim deuh chuan naman beta ni chuan in beng dai turin lo ti ma se a thei si lo ka that don ani kha pa kha ati a nilo nangpo hi thilo lo la a tha ang ati chuan ni chu ameng kok mai mase songcha ron in lanin aron khik sona
a han khoi le ta silai phora a han lek meu chuan ni chuan alo dang ve a ti lo turin alo ti e songcha chuan huwen hne na chuan thi I du ani mo isha em silaya in ka hi alu na chu te hle ma se a chunga mi zong chiat vek theina ania sin ti in awawa huwen chu tlan chuakin ni nen chuan anin hawa ni chu nang hian kha pa kha ilo chana anun na ain inun na I hlut lo zo ka mo ti in anin hauli a ni chu silaya tin tura ti in I buai na zong ti topi du chuan min kap ro ti in avin tuara khurdar darin ni po chuan atin ve a ma se akap theilo ama zok in tina in ka atum chu lo dangin I ata emni ati a ni chuan tu zok hinge a nang nge ke alo ti ve a songcha chuan tinge kha pa kha I thengil theilowa enge a that bik na enge ka tluk lo na I chunga ka thatok lo emni ti in a sota aril ru chu anna ve hle ni po chu ikal thei to ang ti in a chwa ti ra Gina chu songcha unaw nu shon khan alo kawa ane na chuan a unaw pa muturin a ti a ma se Gina chuan nupui ne nilom ni alo ti a ma se shilfe in an nupui a then thu le tun hun hi hun cha ani ti in a unaw pa chu thlem tlu turin a ti a songcha po zu alo ina aril ro halu tuk na boxi chu Gina chu vakalin avapana thlem kwal vel tum chuan songcha hne na chuan chul vel pa in itan naute pai po ka in huamania ati kher chu lo ngai theilowin anam sun dor Gina chuan thin rim deuin enge khanu aya ka that lo na ati a ani chuan aku zung chung pakhat po ituk lo ti in ka thil sha chwa chu fanei ka du lo ani khan ka fa apaya ane ni ngot lo chuan midangin ka fa an pai hi ka du lo ani ati a Gina chuan thin rim takin a chwa san songcha nu shon le unaw nu shon te po chu lo om dun le in an thil ti te kha an lo soi du na Gina chu a zei lo hle mai mi pa po a thlem thiam lo te an lo ti a anu chuan a ma a ni an tha tum dan te a soi chwa ka an shut na hnunga chuan songcha chu a lo om ve ring ti an sha si lo a ron ding chu a unaw nu khan lo mu a anu chu top turin alo ti ma se anu chuan ngai thadu lo chuan an thil ti zong kha a soi ta vek maya chutia a fanu in a han po sekta ka chuan le lama hoi chu songcha chuan alo en runa nang ni nu fa hian chutiang thil te chu in lo ti ya alo ti a han mu chu an phok chiang hle an nu fa chuan mun pakhata phuarin an lo soi sa a ngai daman lo dil chiama ma se installment chu in munge yang ti in a haute hne na chuan an ke titlak turin le tuifin rata pai turin thu chu a pe a an hlau kher mai a haute chuan ani in pui ve kha engtin nge an ti chuan in soifia hle ka ngai don ani kar lo pe yang che u ti in akal nga la Mr. Wan chuan a fa pathan kha lo tlo in engeng emo alo soya songcha an mak pa an pom thu te le angai zia thu te a shila meizia la hanzu tur chu alai tara al theilo wangin thli omlo na dewa thing hnuaya chuan vakalin chutia akal hnu chuan huwen kharon langin azuron ken leya leibo pa chuan unaw pa ka thiam lo vek ani khatianga iboral chan kha ti in asilai lo khoi boi dan te chu asoi ta veka apa chuan lo she ve vek bok hun kal torun langin huwen le ni unaw pa te chu an lo in kom thina a chuak tur chu asilai do ka na om huwenan a khoyang ti hlawin podowa ada a alo le chuan kol dongin man mo dewa kawani a chutia asilai podowa ada chu huwen khan lo lot velin alo khoi dang lama khami wang khan ani alo thi tak apa in engkim han ngai thlak ta ka chuan va botlu in nang hian mo ka fa pa lo thata ti in atneka stationa ka shwayang che I phutok lo man chu I munge yang ti in handcuff chu han bun ti ratuma huwen chuan fin chwa in pate reilo te kala be theyangem I fa pa hi ati ta ka chuan akal tir le ri ma se huwen chuan an bula lunglian tak chu pomin aluwa chuan a chuta maya atlungal top Mr. Wan a ruang chu lola in ni po chu alo chapna sa hle a
huwen lo om vele in alo nem vela aril ru chuan songcha hwatir tumin nini hne na chuan apa thatu chu ama ani nge yang ti a aril ru ve thlemin ine na asoi kha ishelawem ni ati a mase nini chuan ani theido nem ni ala ti chal songcha chuan kol dongin a han lak chuan hu en lo ni a nini akuta om thu le alo kal lo ani chuan a thatur thu a soi chuan songcha chu a thin rim kher mai akut mort po a khoi ani chuan a chan som vek tur thu le sanga chowa a man tur thu chuan lo changa nini ka hno na chu phelin songcha hne na chuan min pui sham ro songcha ti in han awa ading zok mai chutia a o han sha chuan huwen hne na chuan engei du chu soiro ati a ani chuan anom na shilin ama che a local tur chuan ati a songcha po man mo takin a chuak nga la a haute hne na chuan lo zui lo turin ati a ama chuan karina in khal chuak tak ngal an soina wa thlen chuan awin huwen kalo thlingi lo chuak ro keima che ka ni e ati chu nunglama chang chuan tu emu a hun kal to lo langin ril run na takin ni chuan apa le a una pa te thlak banga intar chu alo ena asun hle bok huwen ron langin ani chuan aron fuya anni thatu hi da that edu em kapuyang che alo ti hi alo ni tun huna let le in ni chuan songcha hne na chuan engwangin nge kapa kha I tha alo ti twara angai na ashat me lo viau le ngal songcha zok chuan engi omzia a han ti chuan kapa thi sin nang hian I thata ni ti in apu tamaya ma se songcha chuan chutyang thil ati lo thu chu alo soive a huwen kharon langin ni ril ru chu lo hne tumin ipa le una pa thatu ni so kap ro alo ti a songcha chuan ama ring turin le amma a asoi to kanun na hi ita ani ka ti kha ma se he thil hi ka ti ani haulo min ring sham ro ni alo ti ve boka ni chuan ati ngai na shelo chu silai chu chhuata chuan a paita ringot huwen chuan ole nangin I that don lawani chuan keiman ka ti mayang ti in arot ken lai chuan songcha chu avota pop maya ni chuan lo danga ti kha chuan I that thei mayang lo ti ve ma se huwen chuan du tok mai lo chuan nangpon I lo chana mo thi ve lo ro ti in annama wa ka tum chu songcha khan lo danga ama chu na takina wak pha aka chang thi sen ron chuakin ni chuan wanin icha em ati a songcha chuan ama ring turin le apa chu atha ani haulo thu chu alo shil le a ni po chuan arin thu in lo chang ve bok huwen rong chon chuakin ama tha ani thu le apa mai ni lawin a una pa thi na chan po kha ama wangni in asilai lo khoi danglam wanga ni thu te chu asoi ta veka ama la chu mimol angmain anui wara ni chu athin rim hle nang hian kan chung kwa itike somani ti in asilai khacharin ka atuma ma se lo man betin silai chu achu saka ama chu atin ta zoka songcha chuan ni chu chwa turin ti a anun na zwa saka ama chu that zok mai turin ti a huwen chuan chingchiro tima se ni chuan athu soi anga omlo turin lo ti a ma se ti the om si lo songcha chu a chingchi a huwen chuan lo nui zat hle ni hne na chuan ama wanga akut po aman thei to lo thu te kha soin songcha chu ani aya a thatna te azota akap don tia chuan ni chuan huwen hne na chuan o nang ai ale tam takina tha kamanga yani ati a nang po hi thi ve lo ro ti ya anam phei chuan songcha chuan rem changa lo la in awa bo thlu a silai chu ti sonin a hnek ta sia maya silai chu charin atin rana mase aril ru siam felin huwen hne na chuan kakap lawang che ithi sen mo hi kaphur hau lawang ti in nangma buai pui turin mi an lo thleng che pe ati a akal san police te po an lo thleng ve che a huwen chu an mana songcha le ni po in ngai sak tonin I huang o ti in an kala ma se huwen chuan police pakha silai chu phoi thutin vaka atuma silai ri aron om
song cha chuan ka ato ke muti in an hlau thong hle a ma se ama ni lawin police pakhat chuan huwen chu alo kap man zawk hi alo ni chhuata chuan a let topa song cha chuan ama le ama a inhnuk lut ani ti in howang le ti in an kal zui tak nga la a top ta